Awle, Zarina Pathian nung chibai buk tura rawn inkhawm zawng zawng te thihna hne tho leh kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Tunah chuan Pathian thuchah kan lut nghal mai anga, zir tura tam avangin, sawi tura tam avangin i hun khawh ral lovin kan lut nghal dawn nia. I nizanah khan Pathian hun ruat dan kan zir a, i a chunga hemi linear line kan tih ang mai chart a hi kan en a, tah chuan Pathian ina hun a ruat dana kha kan han zir a ni a. Tichuan, zaninah chuan tun hun kan dai mek leh kan la dai tur kan la hma bak a ni a, hei hi hei hi kan la dai lo a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Helaiah hian buaina tam tak a awm thin a, hei hi kan chian loh avang hian mi tam takin hlauh loh tur an hlau lawk a, ih bel loh tur an va bel thawt thawt thin a. Amaherawhchu Bible hian hun hnuhnung chungchang hi fiah taka min hrilh chhan a awm a, buma kan awm loh nan a ni. Buma kan awm loh nan hian Bible hianin fiah takin kan ar khaw thim dai dawn lo a nih chu. Bible ah hian fiah takin enge lo thleng tur, enge a indawt dan tur a hi min hrilh a. Lal Isua mi thianghlim lawr tur a rawn kal hun ni leh darkar kan hre lo a, chu chu kan hriat lo a ni mai a, a bak hi chu min hrilh vek a ni. Awle, helaiah hianin chart hmasa zawk a chung zawk hi en leh ta thuak thuak ila, kum sang li chu thuthlung hlui kan tih hun kha a ni ta a, kum sang hnih hi thuthlung thar. Hei hi chanchin hre hrilh theihna khawngaihna hun min pek a ni a, Lalpan kal ulan han tina mi zirtirah te siam ro tih hun hi hei hi a ni a. Tichuan Lal Isua'n Zohara bungkua chang lia min hrilh lawk angin Ngaiteu zan a lo thlen dawn hi tih lai tak hi zaninah hian kan zir dawn a ni. Enge zan a tih? Zohana bungkua chang lia zan a tih hi he Daniela hapta sawmsarihna kum sarih hun chhung a ni. Hei hi kum sarih maw? Kum thum leh chanve leh kum thum leh chanve ah then hran a ni a. Kawng hrang hrangin kum thum leh chanve tih hi Daniela te thupuanah te a inziak a nakinah kan sawi dawn a ni chung chu. Tichuan, i Pathianin min hrilh lawk a chu hun thim a lo la thleng dawn a, chumi hunah chuan tuman hei chanchin tha hi hrilh duh pawh ni se, Tirhkohte thil tih bung khat chang riat a la Isua thupek te, Mathai bung 28 te, Marka bung 60 a thupek te, Kalula hnam tina mi zirtirah te siam ro tia kha thawk duh pawh ni se la a thawh theih loh hun a la thleng dawn a ni tih kha Johana bung kua chang liah hian la Isua'n fiah takin min lo hrilh lawk a, Ngaite u zan a lo thlen dawn hi chumi hunah chuan tuman hna an thawk thei lo ang a ti a ni. Chuan chhun a nih laiin mi tirtu hna hi kan thawk tur a ni tih chu hei hi chhun chu a ni. Kan hrethiam em ti hian chhun chu a ni, hei kum sang hnih hi. Tichuan helai point a hi hemi hi arrow chhohna point a hi kan thlen tawh chuan hei hi hemi hi ni ta a nih chu. Aw helaiah hian rin te angin a lang ta mahse he rin te ah hian kum sang hnih leh kum sang hnih tawp khawngaihna hun tawp kum sang ruk tawp ti tawk ti zawk ila hnathawh hun tawp Leh kum sang rorel Krista Lalram lo thlen hma chiah hian he hunei hi kan dai dawn a ni. Hemi chungchangah hian ringtute ngaihdan hi a phir nasa em em mai a, chuvangin zirtirtu hming thang tak tak te pawhin entir nan a hming keimah ngei pawhin a zirtirna nasa taka ka lo zir ve thin. Derek Prince hi kan la chhuak duh a, hun hnuhnung chungchang hi Lalpan a pe nasa thil tam tak ah hian finna leh hriatna in a thuam a, Cambridge University a Professor of Philosophy a ni a, PhD a nih chu maw? Tichuanin a ni a, tin tawng hrang hrang Aramaic, Greek, Hebrai tawng a thiam em em a, Latin tawng a thiam a, tawng a thiam zat pawh hi ka hre chiah lo va, mi thiam tak a ni a, i Greek tawng hi chu Paul sawm kan nih kha chuan Greek tawng hianin i hla te hi kan ziak thei tawh a ti a nih chu. Chuti khawpa mithiam chu ni ta a. Chuan a piang thar ta hlauh a, chuan a thiamna zawng zawng a kha Pathian thu zir nan leh chhui nan khan a hmang a, Thlarau Thianghlimin a nasa takin a thuam a, pian thar leh Thlarau baptisma chan kha ni chu a rualin a chang a nih chu. Umm. Tichuan, chu Derek Prince-a pawh chuanin he hun chhunga hi chu a sawi ngam lo a ni maw hei hi chu. Hemi hi chu aw a sawi a zirtir thin a, thil tam tak rorelna chungchang te, Mithi thaw lehna chungchang te hrang hranga hi a rawn zirtir thin a, amaherawh chu hemi chungchang kher a bik takin mi thianghlim lawr hun tih vela hi chu tih lai taka hi chu i ngaihdan hi phir nasa em em mai a, Pathian thu zirna hmunah pawh hian an inhnial laih laihna a ni a, amaherawh chu tu ngaihdan mah ka va zir si se atanga ka rawn tih chhuah ni loin chu chu ka sawi hmasa duh a nih chu, chu mi ngaihdan chu ka la tih kha awm lo a ni. Thlarau Thianghlimin Bible atangin heng hi min zirtir a, chu chu ka pe chhawng dawn cheu nih chu. Chuvangin zaninah hianin tu emaw zirtir ka ni lo va, Lalpa ke bulah ka zir a, Thlarau Thianghlim ka zirtirtu a ni a, a thu atangin min zirtir a ni. Pakhat te tein min hrilhfiah a, kum tam tak chhungin tlem tlem min pe a, vawi leh khata bun huk chi pawh ni lo va, engtia zirtir tur nge tih pawh i chang phei chuanin i ka ham haih thin a, chhan chu sawi tur a tam lutuk hi khawi tangin ka tan anga i chu chu ka sawi kim lo mai ang a tih tur te hi tam a, marawh chu hei zaninah Lalpan kim chang takin min chhawp chhuah tir a, heng heng ka ziah lai pawh hian Thlarau Thianghlimin min awmpui a ni tih kha kan sawi duh a nih chu i ka ir awm chhuak a ni lo a ni maw hei hi. Awle. Hmasa berin kan hriat tura chu Daniela hapta hi Daniela ah khan chiang takin a sawi a, chutah chuanin i mite tan a ti a, Daniela hnenah chuanin vantirhkoh khan a rawn sawi a, i thla 70 maw kar 70, 70 weeks, enge ruat a ni. Chuan 69 chu heta zawlnei enge Jerusalem sak that leh thupek chhuah atanga Messia Krista rawn lan thleng khanin a ni ta. Chu chu kum 490 kan tih kha lo ni ta a. Tichuan, aw, tichuan helaiah hianin hapta sawmsarihna, aw, hapta 69 kha a famkim tawh a nih chu maw? Hapta 69 kha a famkim a ni thleng tawh a, 490 ni lovin, aw. Tichuan, hapta sawmsarihna hi chu a la thleng dik lo a ni. He hapta 70 chungchang hi Daniela buah te, thupuanah te hmun hrang hrangah a sawi a, chung chu kan lawr khawm dawn a ni maw? A chhan chu Bible hian hmun khatah hian chu chu thleng dawn, chu chu thleng dawn tiin eng nge felfai deuhin rawn chhawp chhuak vek chu ni se langin hetianga zuk chip pawh ngai lo ang maw, zuk zir pawh ngai lo. Mahse, Lalpa hian a thu hi a thup lui a ni. Helai tak hi zaninah hianin i Kristian te tan ka sawi duh. Enga tinge Lalpa hian plain deuhin heng hun hnuhnung chungchang te hi i mawl mang deuhin chu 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 thleng a chumi hnuah chuan chu chu thleng a tiin enga tinge i min hrilh nghal mai lo, enga tinge chu chu fiah taka ziah nghal mai lo kan tih chuanin thu thufing te bung hnih in chhiar chuanin rophum ruk anga mi na zawn chuan a hmu ang a ti chauh nih chu. Rophum ruk a ni Pathian thu hi maw? Chuvangin a ngaihlu tak tak te, Lalpa thu ngaihlu tak tak a zir a, Isua ke bula thu a zirtir theih tura hun pe, thinlung pe, rilru pe, chakna zawng zawng pe, Lalpa min zirtir rawh tia tlawm taka hmaa thu a hun pe thin te hnenah hian heng a thuruk te hi hriattir thin a nih chu. Chuvangin, i sawi tak ang khan nichinah khawvel mithiam ti ti tawh mai ang aw, khawvel thiamna atanga chhui chuan inhnialna hlir a ni heng hi. Amaherawh chu Pathian thuah chuan a fiah em em lawih si nih chu i awle tan tawng aw. Tichuan, he Daniela hapta 70na hi kum 2000 khawngaihna hun tawp lamah thleng anga kum sang rorel hma chiah a inkar transition, maw sap tawng kan hmang lawk anga transition period an ti, Hun pakhat atanga hun danga kai dawna a kar, bridge, kan tih ang chu leihlawn ang kha a ni ta a nih chu he huna hi. Chuan hei hi hriatthiam hi ngai em em mai a chhan chu hemi chungchangah hian zirtirna dik lo pawh hi a nasa a, chung chu pakhat kan la chhuak lawk ang e. Korin ka tih Thessalonika thawnkhat hi Ah hianin Tirhkoh Paula hian bung li chang 60 atanga 18 inkarah khan Lalpa ngei chu au thawm nen van tirhkoh chung nung ber aw nen Pathian tawtawrawt nge nen van atangin a lo chhuk dawn a tichuan Krista thi tawh te chuan tho hmasa anga tin keini nunga lo la awm reng a te hi Pathian nge chhum zingah te khian Lalpa hnenah lak chhoin kan awm ang a ti a ni tawrh. Tichuan chutianga lak chhoa kan awm tur thu mi thianghlim lawr kan tih taka kha a ni ta. Chu chu Mathaia bung 24 chang 29 33 khatah Lal Isuan a sawi bawk a, Marka ah bung sawmpathumna khan lo en ula chutiang bawkin a rawn sawi leh ta. Chu en chu chu rawn thleng dawn a ni tih chu kan hria. Mahse mi thianghlim lawr tura Krista lo kal hun ni leh darkar erawh chu tuman an hre lo tih Mathaia bung 24 ah a inziak bawk a ni. Tichuan chu chu thleng dawn a ni tih hriain I mi dawthei thenkhat khanin Thessalonika kohhran kha an rawn tibuai, an rawn chawkbuai ta a nih chu. An chawhbuai dan chu Tirhkoh Paula hming hmerin lehkha thawn te kha an va thawn a, Mi thianghlim lawr te chu thleng daih tawh alawm, an ti a. Chuan thenkhat khan lo buai nuai nuai mai ni. Hnathawh pawh ngai lo, thuthuang theology maw awm mai mai tur engmah thawh ngai tawh lo te an lo ti a thenkhat khan. Tichuan, Thessalonika thawn hnih kha ziak a ngai ta a nih chu Tirhkoh Paul atan khan a chhan chu thawn khat a ziah hnuah khanin chu zirtirna dik lo chuan Kohhran a luh chel avang leh tihbuai avang khan mi thianghlim lawr chu thleng tawh reng anga zirtirna rawn thlen avang khanin i an lo buai em em mai a ni. Tichuan, thawn hnihna bung hnih chang khat atanga chang thum kan en chuan. Chumi ni chungchangah chuan a ti ta, chu chu mi thianghlim lawr tura Krista lo kal hun chungchangah chuanin, Aw, engtin nge tih? Kan hrilh tawh cheu kha ti. Chiang takin kan zirtir tawh cheu ngatinge in lo la buai chang thumnaah chuanin, maw, tluksanna chu lo thlen zet a, hei hi chhinchhiah turin ka duh cheu a. Maw, mi thianghlim lawr hemi hi hemi thleng tur hianin thil pahnih thleng tur a awm a, Thesalonika thawn hnih bung hnih chang thum ina min hrilh angin, pakhatnaah chuan tluksanna a rawn thleng dawn a ni. Ka unaute hei hi rawn thleng mek tawh tih in hria em? Rinna dik tak Bible zirtirna hi ringtute hian tunah hian kan tluk san tan tawh. America ah chuanin eng agency berin nge questionnaire kha thawn a, research bei kha ka hre chiang chiah tawh lo a, ka sawi sual ang, ka hriat lo chu ka sawi lo mai ang a. Chutah chuanin an mahse mi kha an zawt ta nih chu USA ah khuanin an zawt a. Chutah chuanin Mi piangthar, born again Christian inti a nih chu aw. Kristian inti satliah pawh ni lovin piangthar, Kristian piangthar inti zingah khanin za a sawmruk chuan Isua chauh hi vanram thlen theihna kawng a ni lo an ti. Mi thiang, piangthar intiin. Aw. Piangthar inti lo phei chu enge an an ang aw. Aw. Piangthar inti pawn Islam ringtute pawn Allah ringtute pawh hi vanram an kai tho ang zu ti tawh a mawle. Tluksanna hi thleng mek. Hei hi ni tirhkohte Lal Isuaina thuthlung thar hi in en chuan maw kan tluk lohna tur hlirin warning vokhanna in a khat. Rawmbung 11 chhiar rawh. Nang, Jentail Kristian, Juda ho chu sahthlak an awm avangin i uang elaw? Hlau zawk rawh. Pathianin zar tak te mah a zuah lo a nih chuan nang zar vuah chawp mai mai kha a zuah che hi ring bik suh, a ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei hi Kristian zawng zawng te tan warning a ni. I pian thar tawh avang khan vanram ticket i chal a inbel ringawt lo a. Chhandamna kawng i zawh tan tihna a ni chauh. Chhandamna hi maw chhandam tawh justification thiam chantir anga zirtir a ni a Bible ah hian Tita ah te Rome ah te kan hmu a chu chu. Tichuan chumi hnuah chuan sanctification emaw tih thianghlimna process a intan a nih chu. Mi a pian thar hianin a thianghlim Pathian duhdan hi hre nghal vek lo tih hi kan hre vek. Nausen pianghlim ang chiah a ni, kut ke kim chu a ni a, nimahsela in kut a la hmang thiam lo ang chiah kha a nih chu. Mahsela in Pathian thu a lo hmang tan a, felna kawng zawh a zir a zir a, a tisa chakna khen beh dan a zir a, sualin a rawn thlem a hneh dan a zir a, Pathian duh dan a zir a, tha leh tha lo thliar dan a zir a, Pathian duhzawng leh Setana bumna dawt thliar hran dan a zir a, chutah chuan a zir chho zel a, a lo puitling chho a ni. Hebrai bunga inziak ang khan Pathian thutak chu nitina a lo practice, a taka lo hman zelna atang khan thil tam tak a zir chho a, a fing tial tial a, a puitling tial tial a thlarau lamah. Chu chu sanctification emaw chhandam mek tia Bible in a sawi hi a ni. Tichuan chhandam tur chu Krista lo kal hun. Zaninah hian maw kan zir tura hi chhandamna nena inkaihhnuai a ni tih lo hria ang che. He mi thianghlim lawr hi enge awmzia? Engatinge tunah hianin Mizo Kristian inti zingah pawh hianin he mi thianghlim lawr ring tawh lo hi an awmna chhan i hria em aw? Engatinge he zirtirna, he biblical doctrine pawimawh lutuk Krista lo kal lehna, a mo thianghlim lal lo kal lam tura rawn kal leh tura hi engatinge mi tam takin an rin tawh loh? Maw kan Kohhran group ah ngei pawh chutiang mi chu ka tawk a nih chu. Khawiah nge Bible ah hian mi thianghlim lawr a inziah? Maw cho lutuk hian a rawn tawng a nih chu chhan hrep mai hi ka chak a ka ti sa chuan. Maw umm chutah chuan chuti chuan chuti ah Greek tawng nen zawng zawng mahse langin umm mi a chu at angin chhang suh tih kha ziak a ni ve tho a chuvangin khapin ka awm a ka chhang ta lo a ni. Ka unaute u, he mi thianghlim lawr hi chhandamna famkim kan chan hun tur chu a ni tih hria em? I thlarau chu i pianthar ni khan chhandamin a awm. I rilru chu nitin siam tharin awm mek, chu chu chhandam mek awmzia chu a ni. I taksa hi chu maw tun tun hunah hi chuan chhandam a ni lo tih hi chiang a ni tawh. Tin, ringtu piangthar eng anga tha pawh ni sela an thi, an taksa hi chu vaivut ah kir leh an thlan hi zuk lai mah la eng anga ringtu tha pawh ni sela vaivut ah chang vek. Chuvain chhandamna famkim an la chang lo tih hi chiang a nih chu. A chhan chu Lal Isua hi maw i thlarau vanram a kai theihna tur atana Kraws a rawn thi a ni ringawt lo. I thlarau, i rilru leh i taksa tlan turin a rawn kal. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan natna zawng zawng a tih hian kan taksa a sawina a ni. Natna hi taksa natna a ni. Lungngaihna a sawi chuan rilru lama sual avanga hliam kan tawrhna a sawina a ni. Rilru na te, thinlung, phurit, depression, anxiety, beidawnna kan tih zawng zawng te, khang zawng zawng kha. Tin a tawp berah chuan kan khawlohna te a phur a, chu chu kan thlarau natna a ni. Kan hrethiam em aw? Thlarau rilru leh taksa chhandamna famkim a thawk chhuak kha kraws ah khan. A thawh leh khan thlaravin a tho lo aw, taksain a tho. Thawma khan a ring lo a, thlahrangin ruh leh tisa nei lo khawih rawh, ringhlel suh Thawma. Isua an khen be a thi tho leh ngei ka nih hi ka taksa hi khawih rawh, keimah ngei ka ni a ti nih kha. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tunah pawh hian pa ding lamah hian maw thlaravin a thu lo. He khawvela a lei taksa put ni mahselengna thaw leh hnua ropuina taksa thuam tawih thei lo chu tawih thei lohna sin kha taksa ropuia inthuamin pa ding lamah a thu a ni. Heng te hi kan chian a ngai aw. Tichuan mi thianghlim lawr hi a rawn thleng dawn a ni. Hei hi thuthlung hluiah a inziak a, thuthlung tharah a inziak a, mi thianghlim lawr thuthlung hlui an ziak maw? I lo tih takin Samson pakuan a chhiar rawh. Mo neitu a pindan ata lo chhuak a tih kha tunge? Lal Isua Krista a ni. A pindan chu enge vanram a ni. Eng ti turin nge a rawn chhuah dawn? A mo te lam turin a rawn kal dawn. Maw? Chuvain he mi thianghlim lawr hi hmun hrang hrangah hian thu thuthlung tharah phei chuan Matthai bung 24 te, Marka bung 13 te, Thesalonika thawnkhat bung li te, hmun hrang hrangah kawng hrang hrangin a inziak a. Hei hi chhandamna famkim kan chan hun tur a nia chan chu hetah hian mi thianghlim thi tawhte taksa kha kai tho dawn a, chuan nunga awm te kha thihna tem miah loin an taksa kha ti danglam bawk ang a, chhandamna famkim thlarau rilru leh taksa chhandamna kan chan hun tur a nih avangin Setana hian a do dal a nih chu. Hei hi maw min rinhlelh tir a tum chang chang dawn, engvangin maw? A chhan chu hei hi a famkim a i chan hun tur alawm. Maw? I hriat a duh lo, i rin a duh lo. Hei hi beisei turin a duh lo che. Chuvangin tunlai Khrih mak ka ti lutuk a nih chu. Hemi ring lo hi an awm thei dawn a mi ka ti. Kan naupan lai atangin kan chhan hnan a Krista lo kal lehna tih kha chuan mi thianghlim lawr hi bet nghal tawp mai nih chu rilru ah hian tiraw? Mahse tunah chuan a ni tawh lo. Tam takin an ring tawh lo tih hria em? Hei engvangin tluksanna lo thleng dawn? Bible in a sawi reng reng hi maw zir ngun a ngaihna chhan chu a thleng dik vek dawn. Chuvangin Pathian thu hi a tha zawngin emaw chhe zawngin i ti dik dawn tho tho a, i thlan theih awm chhuna chu a eng zawng khan nge tih dik dawn chu chu ni mai. Chuvangin helaiah hian tunah chuan a tawp tawh lutuk Kristian maw Kristian kohhran kan tih hi a tawp tawh lutuk a nih chu. Mahni lawkah nikum nikum 2021 September thla khan America a Evangelical Lutheran Church chuan transgender hmeichhia mipa a inlet Maw sex change nei chu Bishop ah Pasitor ah an nem nghet an ordain a nih chu hriak an thi a nih chu ten awm lutuk. Ka unau heng hi thleng tan tawh tih hria ang che. Tam tak chuan ramhuai te zirtirna pawmin Pa Isua leh Allah hi thuhmun angin a nih an pawm tan tawh a nih chu. Chung zinga maw a lar pawl chu Rick Warren-a hi a ni. 2007 khan Yale Covenant an sign a, amah leh America-a evangelist chanchin tha puang thin aw, Kristian satla satliah pawh ni lo, Pathian thuhriltu 300 rualin chu Yale Covenant chu an sign a nih chu. Enge chu chu Yale Covenant chu? Allah leh Yahweh kan Bible-a Lalpa, Jehovah kan tih leh Musulman ho ramhuai biak Allah hi thuhmun a ni. An ti nih chu. Krislam tih sakhua te rawn piang mek, Krista, Kristian leh Islam chawhpawlh. Chawhpawlh hi vanram an lut dawn lo tih hi chiang ang u. Kei hi kawng leh thutak leh nunna ka ni, titu hian a thu hi la sut lo e. Lalpa chu fakin awm rawh se. Bul kan ṭan hma pawhin tiro sawi tur hi van tam em. Ko naute tluk san nei lo thleng tur a ni. Hei hi maw, hemi hemi thlen hma hian a thleng dawn, heng thlen hma hian a thleng dawn. Hei hi chu chhinchhiahna a nih hi. Chuan tirhkoh Paula khan, E, mi thianghlim chu thleng, mi thianghlim lawr a thleng reng tawh alawm, tiin an lo bum cheu maw? Engati nge fiah taka kan hrilh cheu kha? Ringtu tam takin a chhan chu he tluksanna hi a Greek tawngah chuan apostasia a ni a, chu chu mi pakhatin Isua phat anga heta miin a phat leng a tih lampang a ni lo va, a tleh a tleh hukna a thleng dawn. A za telin, a sang telin, a sing telin zirtirna dik lo an ngaihsak dawn tihna a nih chu. Thleng mek tunah hian sawisên a ni lo, sawi dawn chuan maw tam lutuk. Tunlai prosperity maw prosperity zirtir ho heng te hi en rawh u maw. Joel Osteen ngaisang i nih chuan bum i ni awm mek tih lo hria ang che. A thusawi hi tam tak chuan an lem duak duak a chhan chu eng maw? Pathian thu tak a sawi hleinem. Mihring tisa in a ngaihthlak nuam a ti a sawi alawm. Motivational speech a ni. Isua a sawi ngai em? Cross thu a sawi ngai em hepa hian? Hremhmun chungchang a sawi em? Sual chungchang a sawi em? Ramhuai chungchang a sawi em? Vawi te khat mah a sawi lo. Sermon hi en rawh. A lehkhabu ziak te hi chhiar rawh. A rapthlak lutuk. Mahse chu chu Pathian thu hriltu maw kan ti a, kan lem duak duak. Enge kan ei tih hi maw tunah hian kan kan duh tui tawh lo lutuk. Zirtirna dik leh dik lo pawh hi kan hre hrang thei tawh lo. Kan lem duak duak. A ngaihthlak a nuam chuanin maw lollipop ang khan kan hmuam pup mai ni. Kristian chhia leh tha hriatna hmang thei lo bum hluma awm mek hi kan tam lutuk. He lehkhabu Bible kan thurin kan lakna hian enge a sawi, enge min zirtir a tum tih pawh hre lo, chhut peih bawk si lo, thatchhe bawk si ho hi chu e hemi category ah hian kan tel dawn. Thesalonika hi maw helai hi rilru deng deuh mai a awm a, ka chhiar sak duh cheu. Lo zir chiang ro hei hi. Engvangin nge ni leh bumin Kristian tam tak te bumin nga tinge kan awm dawn? Enga tinge hruaibona thlarau leh ramhuai te zirtirna hi kan ngaihsak mek leh tunah hian Bible a inziak hi kan hre lo em mi? Pawh hremhmun awm ring lo tlat te hi an awm a nih chu. A pawl pawl ten, a mimal ang ten Hmangaih Pathian hian mi hi chatuana hrem ka hi ka ring thei lo ti pawl te an awm a, Pathian aia hmangaihna ngah zawk ang hial a in chhal hi an tam khawp mai. Maw? Hmangaih Pathian ringawt a ni lo. Kan ral hmang mai a nihna hi an hriat tel a ngai tiro. Chu chu lam Pathian thu hi duh lai lai thura, duh lo laia reh bun leh tawpa hi a hlauhawm lutuk. Chuta tang chuan a lawm zirtirna dik lo hi a rawn chhuah thin. Thesalonika thawn hnih kha keu ang ule. An chhiar deuh duang e aw. Thesalonika thawn hnih bung hnih changa in hnena ka lo awm lai khan chung thu chu ka hrilh thin cheu, hrilh thin cheu tih in hre reng lo vem ni? Ama hun te chauva lo lan theihna turin engin nge khap tunah in hria e? Aw, engin nge khap tih chu he sakawlh pahnih hi maw khawvel an awm tawh tunah hian hre ro aw, a mihring ang chuan an awm tawh a nih chu. Mahse, lal hrawt an tumna hi Thlarau Thianghlimin a khalh khap rih. An duh duhin an che thei bik lo. Amaherawh chu thil tam tak kan sawi dawn a, ngun takin ngaithla ila. In hnena ka lo awm lai khan chung thu chu ka hrilh thin cheu tiin hre reng lo em ni? Ama hun te chauha lo lan theihna turin engin nge khap tuna in hria e? Dan bawhchhiatna thuruk chu tunah pawh a thawk mek a ni si a. Tirhkoh Paula'n kum 2000 kal ta a thawk mek a tih chuan tunah phei chuan a va thawk nasa dawn em? Nimahse lak bova a awm hma loh chuan tunah hian a khaptu a awm. Chumi lak bo hunah chuan dan bawhchhe pa chu a lo lang tawh ang. Aw, dan bawhchhe pa, sakawlh hmasa zawk tihna a nih chu. Dan bawhchhe pa chu a lo lang tawh ang. Lalpa Isua'n ani chu a ka thawiin a ti hlum ang a, a lo kal a inlarna in a ti boral ang. Hei chu Harmagedon indona sawina a ni tawh. Chu dan bawhchhe pa chu Setana chakna nen a lo kal ang a, ama chakna a ni lo ang a, Setana chakna in a rawn kal dawn. Thil tih theihna tinreng te maw, thil tih theihna lawm ho tan chuanin he pa hi zui a nuam dawn tawp a nih chu thil tih theihna kha ngah dawn a ni. Chhinchhiahna tinreng te maw mak tih turin chhinchhiahna tam tak a rawn ti dawn a ni, miracle tihna a ni hei hi. Dawt thil mak tinreng te nen maw mi bum nan chuan a rawn ti dawn, a lo thawk ang. Chuan chang sawmna hi boral mek te tan fel lohna bumna tinreng nen a ni ang. Fel lohna bumna tinrengin tute tan maw? Boral mek te tan. Chung zingah chuan kan lo tel palh hlauh ange. Chhandama an awm theihna turin thutak hmangaihna chu an pawm loh vang a ni. Thutak hmangaihna, Pathian thu ngaina lo tihna a nih chu. Pathian thu hmangaih lo, Pathian thu ngaina lo, Pathian thu anga nun tum lo. Aw, chung ho chu he hunah hian tluksannaah hian bumin an awm dawn a, hruai boin an awm dawn a, ramhuai zirtirna Pathian thu kalh baksak pawh kha an lem duak duak dawn a nih chu. Umm, mawngkaw hur kohhran te a ding tawh a ni. Aw, exclusive mawngkaw hur chauh lo chu an leng lo. Rapthlak tawh a nia, kohhran an la inti ve a nia. Ale. Meidil a tla tur vek khan kohhran khan din ve a ni. Daniela hapta sawmsarihna, Engtinge hei hi a ṭan dawn? Hriat dan a awm em le? Bible-ah hian a inziak em? A a inṭan dan tura hi chhinchhiahna a awm em le? Awm e. Mathai bung 24 chhiar chuanin Lal Isua zirtirte khanin Lalpa i lo kal lehna leh hun khawvel tawpna chu enge enge engtinge kan hriat ang an ti ta zawhna an zawt a. Tah chuan Lal Isua'n thil tam tak a sawina karah sawi thla zela nau vei ṭan tirh chhinchhiahna sawi zawh hian chang sawmpangana ah chuanin Rahbi enge i rahbi thar a kai ta a, tah chuanin he Daniela hapta sawmsarihna hi a rawn sawi fiah ta a ni. Tichuan, dan bawhchhe pa boral fapa chu hmun thianghlima ding in hmuh hunah chuan tumaw dan bawhchhe pa, hei point number two chu a ni. Mi thianghlim lawr hmain dan bawhchhe pa hi a rawn lang tur a ni. Hetah tak hian zirtirna dik lo hi a tam zawkin kan pawm tawh. Aw, a zirtirna dik lo a hi tih mualpho ka duh. Tumah ka haw lo, aw, mi mal angin. Mahse zirtirna dik lo hi chu ramhuai kaw chhung atanga chhuak a nih avangin tih mualpho a ngai. Dan bawhchhe pa hi mi thianghlim lawr hma ngeiin a rawn kal dawn. Mahse Kristian inti tam zawk chuan sakawlh lan hmain mi thianghlim lawr chu hetah hian a thleng daih dawn alawm. Khang tuar turin Lalpan min ti hlein em? Hreawm tuar turin Lalpan min ti hlein em? An tia hetah min lawr daih anga chuan khawvelin a lawm tuar dawn heng te chu an intia. Mahse Bible kan en anga a nih loh zia in hmu dawn a nih chu. Englo atangin kan ṭan ange aw, hemi chungchang kan kal tlang tur zia mai chu kan en hmain Lal Isua zirtirna en phawt ang. Mi tu pawhin kan hnung zui a duh chuan mahni hreawm pawisa loin nitin a cross puiin mi zui rawh se ti em? Chu chu tawrhna pumpelh zirtirna nge tawrhna chhel taka tuar tura inbuatsaihna zirtirna? Chhel taka tuar tura inzirtirna a ni tawh aw. Luka bung kua chang 23 a ni tuna ka sawi kha. A nih leh Philippi en leh ang aw, tirhkoh Paula zirtirna en leh ang. Bung khat chang 24 kha i keu chuan he thu hi hmu ang. Krista avanga mah inrin chauh ni loin amah avanga in tuar pawh phal a ni si a ti. Chuan Lal Isua Krista kan ring anga thlarau lam malsawmna sakna ringawt beisei ho, chu chu nia prosperity gospel hi ramhuai atanga chhuak a nihna chu. A chhan chu malsawmna tisaina lo it sa, sum leh pai, hriselna te, success, khawvela hlawhtlinna te, khang bak khan inzirtir lo reng reng. Krista avanga tawrhna hi chu a sawi pawhin sawi lo reng reng. Maw? A nuam lo alawm, an ngaithla peih lo alawm an ti mai. Joel Osteen-a pawh khan zawt a vawikhat chu, Ngatinge Setana te, ramhuai te, sual chungchang te hi sawi ngai lo an ti a, mipuiin an ngaithla peih lo alawm a ti. Tu rawng nge bawl tih khan ngaihtuah ve mai ro aw. Khati khati chunga maw a thusawi an la ngaithla an la ngaithla a nih chuanin harh hun an la nei ang. Mahse tlai tawng chu chu. Ka unaute aw kan tu hi nge zawl nei der tu hi nge zawl nei tak Pathian mittirh chuan Pathian thu tak a sawi tur a ni. Tichuan Timothea thawn hnih bung thum chang 12 en leh ang aw. Ani tu pawh Pathian ngaihsaka awm tum apiangin tih duhdahna te a tuar bawk ang. Enge chiang lo he changah hian a khawi lai mah hi chiang lo awm lo. Pathian duh dan ang thlap thlap a nun i tum chuan maw mi in over, extreme, kal sual an ti ang che. Khawvel mi kan sawi lo, tunah chuan kohhran a ni tawh. A dik em? Kohhran dan ang lit let a kal te chu a nuam alawm kan ti ve thei vek khang kha. Naupang tet atangin kan ti ve vek. Mahse thlarau hruai kan awm tak tak dawn chuan pit pet kha thei tawh lo a nih chu. Lalpan he lamah a tih chuan kal a ngai tawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tirhkoh te kha maw thlarau thianghlim hruaiin an awm a ni. Paula leh Sila chungchang, Barnaba chungchang te hi Tirhkoh te thil tih bung 13 chang khatah khan lo en ro. Chawnghiin an tawngtai Kohhran huang chhungah rawng an bawl Paula te khan. Mahse thlarau thianghlim chuanin Paula leh Barnaba tana hna ka neih Thawk turin ka tan an ni pahnih hi serh hrang ro a ti. An serh hrang hmiah. Tichuan chanchin tha hril turin khawt tinah an ni pahnih kha Lalpan thlarauin a hruai ta a nih chu. Ka unaute vawiin niah hian kan hriat tur chu maw Pathian thlarau hruai kan awm hi a hun tak zet zet tawh. Sakhuana kal pit pet hian vanram i thleng dawn lo chiang rawh aw chu chu. Inkhawm hun i inkhawm pit pet a, fellowship hun i fellowship pit pet a, i mawhphurhna tha deuh a i hlen chhuah avang ringawt khan i lut dawn lo. Khang kha tih loh kan inzirtir a ni lo a nia aw. Lo la kawi reng reng suh. La kawi peih hian tam si. Chuvangin chumi i tih avang ringawt chuan i lut dawn lo kan tihna a ni zawk. Pathian nena inzawmna i nei em? A aw i hria em? A duh dan angin i nung em? Chu chu nen rawh. A nih si loh chuanin sakhuana kawra i hman kha rorelna nia chuan a phelh anga i nihna ang khawl khawlin rorel sak ang che. Phu zawk suh chumi nia chuan tunah inpeih rawh. Temple hi tihbawrh ban a ni dawn, Lal Isuan chiang takin a sawi a ni. Temple tihbawrh ban a awm tur chuan temple a awm phawt a ngai tih hi mi mawl ber pawn a hrethiam thei. Tiraw? Chuvain he temple hi vawi hnih sak a lo ni tawh a, a vawi khatna chu Solomona'n BC zabi pakuana ah khanin a lo sa tawh a, 900 BC a nih chu, Isua pian hma kum zakua bawr vel khan a lo sa tawh a. Pathianin a temple sa turin Solomona kha hriak a thia a ruat a ni. Tichuan chu chu Juda hoin Pathian thu an awi lo a, milem an biak san zel avangin BC enge zabi parukna ah chuanin sixth century BC ah chuanin BC zanga 86 aw a chiah chiah chu Nebuchadnezzar khanin Juda lal a laka hel a hel avang khan temple chu a rawt chimit ta vek a nih chu. Ti chhe vek, a chhunga thil hlu zawng zawng kha ral lak sumah Babulon a hawn vek. Kum 70 a lo vei a, temple chu an sa leh ta Zerubbabel-a hoin Kura khan thu a pe hmasa ber a ni. Chumi chungchang i chhiar duh chuan Ezra bung khat chang khat lo chhiar rawh. Kura, Pathian ringtu pawh ni lo, milem bia maw, milem be ve mai mai a kha, Pathianin a mumangah Jerusalem-a ka temple sa turin ka mite tir rawh a ti. Pathian hian maw thil a tih dawn chuanin tu pawh be thei, ring lo tu pawh hmang thei duh chuan a tan ni tihna a ni lo a ni aw. Tichuan a kal ta a, e chungnung ber an min bia a, kal ro ti ta, chumi inziakna lai te pawh a tablet te an hmu chhuak a nih chu maw, Ezra thuziak hi a rintlak a historical fact a ni tih hi archaeological evidence a awm a nih chu, laihchhuah tawh a ni. Awle. Tichuan, Ezra chuan chu chu a lo record ta a, Zerubbabel-a hoin an sa ta nih chu temple kha. Chuan Nehemia chuanin kulh banga kha rawn sa ve leh thung a nih chu. Chu chuan Ezra hmasak a, Nehemia hnuhnunna chhan maw? A. Tichuan, an sa a, temple hnihna, second temple an ti ta a. Chu chu kum za engemaw zat kha a awm ve a ni maw? BC 520 leh 20 tih bawr velah khan an sa tan a, tichuanin an sa zo ta a, rei tak an chawlhsan a tih khang vel kha a ni ta, kum tam tak an sa a ni. Chuan an sak zawh khanin Heroda in Lal Isua pian hma khanin kum 40 bawr velah khanin a sa a, maw kha Zerubbabel-a te hoina temple an sak vawi hnihna kha Enge a renovate a nih chu a ai ropui zawkin a sa a, mahse chu pawh chu Mathaia bung 24 ah tho hian chang khatna leh chang hnihna inchhiar chuanin Isua zirtir 12 te khan Jerusalem temple an va fan tum khanin i temple khan en a, zirtirtu en teh a ropui zia sawn tia maw ropui khan ti ve ngang a, tin a ropui bawk a, Solomona temple sak ai khan Heroda-ina temple a a han siam that leh kha a lian zawk a nih chu. Maw? A len a len avang khan hei ropui ta nih chu hahip in an sawi a ni. Tah chuanin Lal Isuan inti a ti. Maw? Hei hi hmu maw? Lung pakhat pawh chungah hian a intiang lo ang a ti. An la vaw chhe vek dawn tihna a nih chu. Chu chu BC a kha ti AD Isua pian hnu AD 30 bawr velah sawi a ni. Tichuan, history kan en chuan AD 70 na chu hrilh lawkna Mathai bung 24 chang khat leh chang hniha a hrilh lawk atanga a kum 40 na ah a thleng dik a nih chu. Pathian thu engmah hi a daw dawn lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. A chhia ang a tih chuan a chhia ang a ni tawp. Juda ho chu Rom lakah khan AD 67 ah khan an hel ta a nih chu. An hel deuh reng a maw? A chhan chu i Zentel ho awpna hnuai awm kha an duh lo. Pathian an duangin an be thei lo. An i khang hrang hrang a kha buaina harsatna tam tak a awm a ni. An roreltute nen pawn an inbei reng ta. Chuan helna an chawk chhuak ta nasa takin chu chu i vawmit turin Vespasian Roman general khan tir phawt a. Mahse langin hetah Rome-ah khanin an Kaisar an lal an thah avang khanin Vespasian-a khan ko hawng a, a fapa Titus-a kha ti turin an ti ta. Titus, Tita chuan ti tawh mai ang aw. Tita chuanin AD 70 naah chuanin Juda ho Jerusalem-a tawmkhawm ho chu a hual a. A ṭam ral ṭhak a nih chu. An ṭam nasa lutuk kha bei tur leh inveng tur pawn awm tawh lo a. Chuan an vawt enge a kulh bang te kha an vawt chhia a, Jerusalem Temple Hero eh Zerubabela ina kura thupek a heta BC 500 leh tih bawr vela a lo sak tawh a, tin Heroda ina a lo tih len a chu an vawmit vaw chhe leh vek a nih chu. Lal Isua sawi ang chiang. Tichuan vawi hnih temple hi sak a ni a, vawi hnih a chhe tawh a nih chu aw. Tichuan a vawi thumna atan sak a ni dawn. Awle, he temple tuna sak tur atan hian eng em ruahmanna an siam tawh? 2018 niin ka hria, ka chiang tawh lo va, ka sawi dawt ngam tawh lo va, hei date hi lo chhinchhiah il kir ker hi lo har ve thin a. Tah chuanin Jerusalem-ah khanin he temple a vawi thumna atan an sak tura maicham an hman tur hi an hlan tawh a nih chu. Aw. Tichuan, Temple an sak dawn chuanin i hetah Torah in chhiar chuan chu chu dan bu te Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy in chhiar chuanin bawng no sen hmanga then thianghlim tur a ni. Aw. Bawng no sen hi kum 2000 bawr vel a piang tawh lo hrim hrim, a sen hlang chu. Mahse 2016 eh 18 ah khan a piang hlawl mai nih chu. Aw. Chuvangin Pathian thu ang thlap thlap a thil a thlen theihna turin chuanin The Temple Institute an tih phei chuanin he Temple, Jerusalem Temple a puithiam thawmhnaw ah dar diar khim te an kawr hak tur te an kawr fual te kawr hnuai te chuan an awm bel te maw Urim Thumim an tih te khang zawng zawng a khan buatsaih tawh a. Tin, Temple a an an hman tur maw khawnvar dahna pasarih te rangkachak hlang a siam te Temple item hi i engzah vel nge an siam tawh kha aw ngawrawh ka theihnghilh leh tlat a, engemaw zat 40 bawr vel chu an peih fel at tawh a nih chu. Tichuan he temple a rawngbâwl tur Levia chi te hi Nosen an nih lai atangin Kohatha thlah te khan chhui ngat ngat a, chung chu an serh hrang tawh bawk a ni. Chu mai pawh chu ni lova, he temple sakna tur hian a ruk a ral hian nasa takin inbuatsaihna hi a kal mek. An sawi danah chuan chu temple a rawngbâwl tur Levia chi te chu Nosen an nih lai atanga ser hran an ni tawh. Ni riat ni an ser an tan thlak sak thlap a, dan ang thlap thlapin puithiam ni turin training training an dawng tawh a nih chu maw. Tichuan temple hi an sawi dan chuan kum khat chhungin tunlai technology nen chuan an sa nghal thei ang an ti. A rei dawn lo a nih chu. An sak tan tawh chuan kum khat chhungin an zo vek ang. Chuan temple hi an sa leh nih chuan enge thleng dawn? Aw. Temple an sa leh nih chuanin chu temple ah chuanin he dan bawhchhe pa hmasa zawk maw Barack Hussein Obama hianin hei hi a rawn ti bawrh bang dawn a ni. Aw, thenkhat chuan an awih lo a ni. A awih lo kha chuan lo awih lo mai sela. Hei hi chu tu maw sawi ka hriat ka sawi a ni lo va. Lalpa ngeina kum 2008 a min khung laiin TV pawh ka en ngai lo a, CNN hi an on a, ka ka nge va en rawh min ti a ni. Chung hun lai chuan Hillary Clinton leh Barack Hussein Obama kha an intum a nih chu maw? Tunge chak dawn President ah khanin. Chuan chutah chuanin Hussein Obama kha He sakawlh hmasa zawk hi a ni tih hi Lalpan fiah takin min hriat tir. 2013 ah chu chu sawi rawh min ti a, ka sawi hmasak ber tum a nia, ka sawi zel dawn a tin a dik leh dik loh chu hunin a hril dawn a ni. Tichuan, thupuan bung 13 ah hian he sakawlh hmasa zawk chungchang hi bung 13 chang khat atanga chang 10 ah hian tam tak a sawi a, kan zir chip chiar hman lo mai thei Lalpan rem a tih chuan kan zir anga helaiah hian sawi tur tam tak a awm a ni. Sakawlh kha entir ang khanin lu sarih leh ki sawm a ni a ti tawh. Ki sawm awmzia chu bung 70 thupuanah vek khan a rawn sawi a, lal lal sawm sawina a ni. Chungte chuan lalna an la nei lo maw, lalna an chang lo a nih chu an la chang ang a. Tichuan he sakawlh hnenah hian an lalna hi hapta khat atan an pe dawn a nih chu. Hapta khat chu kum ni sarih a ni tawh. Ni khat zel kha kum khat ang hu a nih chu. Tichuanin he Zanel hapta 70na hi kum sarih hun a ni. Kum sarih hun a ni. Aw fiah ro kha kha. Tichuan he sakawlh hmasa zawk hian ro a rel anga, Pathianin a phal dawn, hei hi Pathian phalna hnuaiah vek a thleng dawn a nih chu. Hetah thuthlung hlui kan en chuanin Babel insang kha in hria tawh aw. Babel insang kha tunge sak tum in hria em? Nimrod-a a ni. Nimrod-a chu tunge? Aw. Nimrod-a chu lal a ni a, sapel thiam mi chak huaisen a ni ta a. Chu pa chuanin One World Government, sawrkhar pakhat, khawvel pumpui awp tum hian Genesis day ah tawh khanin ṭan a lo la tawh a nih chu. Mahse Lalpan an ṭawng kha ti hrang ta, an thawk ho thei ta lo a nih kha, ta rawn darh ta. Chuan Setana a phenah chuan Setana awm a ni. Setana hian khawvel pumpui awpa engkim lalna neih Pathian nih hi chak a nih kha tiraw? Chung nung bera ang maiin ka awm ang a tih kha Isaiah bung 14 chang 12 atanga 16 i chhiar chuan i hmu ang a. Chuan chu a thinlunga chu a la mit lova, Pathian nih hi a la tum reng a, lalna hi a la duh reng a, mite awpa i chibai buk nih hi Pathian chu vantirhkoh ten chibai an buk thin ang khanin chibai buk kha a duh ve lutuk a nih chu. Chuvangin a hmanraw kal tlang hian he hun chhung hian chu chu a ti hlawhtling ve dawn a nih chu. Chuan hei hi Daniel-a bung thum ah khan a hlim thlak an hmu a nih chu. Daniel-a bung thum ah khan enge inziak in hriam? Dura phai zawl ah khan enge? Nebuchadnezzar-a khan rangkachak milim fit sawmruka sang, fit ruka hlai kha a din a ti ro. Chuan Babylon rama awm zawng zawng ten chakput te ham chi tin reng mai rimawi an tih rik hunah khan bawkkhupin milim kha chibai buk tur a nih kha. Shadrach-a te, Meshach-a te, Abednego te chauhin buk an duh lo. Chuan meipuia thlakin an awm ta bak chu kan hria story kha chu. Chuvangin chutiang chiah chuanin he hunah pawh hian chutiang chu a rawn thleng leh dawn tih hi Bible-in thupuan bung 13 hi hemi chunga thil thleng tur maw hemi kum sarih chhunga thil thleng tura hi i hriat duh chuan bung 13 hi zir rawh. Bung 13 hi chu bik takin sakawlh pahnihte chungchang a sawi na a ni. Sakawlh hi pakhat awm dawn lo aw, pahnih an awm dawn. A hmasa zawk hi khawvel roreltu, political leader, ram hruaitu a ni dawn a. Chu chu ka sawi tak ang khan Obama a ni a. Tichuan helaiah hian Kristian te lutana martarna hun a thleng dawn a nih chu. Thupuan bung 20 chang li i lo en ang. Aw chumi chumi hma chuan bung thupuan bung 13 en phawt ila chuan bung 20 kan kal dawn nia. Thupuan bung 13 Chang sarih. Tin, mi thianghlimte a do leh a hneh phal a ni a, hei sakawlh hmasa zawk nungchang sawina a ni. Chi tinreng te, mi tinreng te, tawng tinreng te, hnam tinreng te chunga thuneihna hnenah pek a ni bawk. Chuvangin helaiah hian mi thianghlimte tih hi tute nge ni ta? Maw? Philippi lehkha thawn in chhiar chuan bung khat chang khatnaah chuanin Philippi khua a mi thianghlimte ti. Tin, Petera thawn khat bung hnih chang kua ah chuan ringtute chungchangah chuan heti hian a sawi bawk, Thim ata a eng mak taka ko luttu cheu thatna chu in lantir theih nan nangni zawng chi thlan, Lalpui thiam ho, hnam thianghlim, Pathian mite in ni si a ti. Tute maw ringtute sawi na a ni. Juda leh Zentel danglamna awm lo. Aw. Chuan helai mi thianghlim te a do leh hneh phal a niang tih awmzia chu, mi thianghlim emaw ringtute hi sakawlh hmasa zawk rorelna kum thum leh a chanve daih tur chhungah hian khawvelah kan la awm dawn. Chuvangin hetah min lawr daih dawn alawm, keini te chu kan tuar ve dawn hleinem, min ti duhdah ve dawn hleinem ti ho khan he hun an tawn hunah hian engtin tak awm ang maw? Zirtirna dik lo hi a pawi thei lutuk a nia aw. Mao-a kha China-a a hran hma khan American missionary ho khanin i tawrhna chungchang an lo zirtir vak lo nge mawni Chinese Christian ho kha maw? A chhan chu inhriat tura chu China ram hi Communist ram a nih hma khan an lal khan a ram pumpui kha Christian-a inlehpui vek kha a remti vek. Mahse khang lai khanin sap missionary ho kha an che vat lo a, Mao Tse Tung-a kha rawn che ta nih chu. Communist pa kha maw? Ama Chinese pui pawh a mak ta duaih tel a tihlumtu pa kha. Chu pa rawn hran hma chuan Christian kha an awm teuh tawh a ni China ramah khan. Chuan a rawn hrang ta a, a tihlum ta phiar phiar si a. Chuta Christian te tawngkam chu in hre duh em? Engatinge Krista avangin kan tuar dawn tih min hrilh loh? An ti nih chu. Tawrhna inzirtir tawh lo Kristian kan tam tawh zia hi in hria em? Tuna maw a tam zawkin an beng khawn a, an beng ti zatu chu malsawmna, malsawmna, malsawmna. Aw. Entirân, hetah pawh tunah pawh khawih thlukna te han hmang ta ila, damna chang pawp pawp se lang chuanin room a leng lo an rawn inkhawm mai ang chu. A dik em? Aw, mahse Lalpan a phal lo kha kha. A thu tak ngaina ngaina leh ngaina lo hi thliar mek tunah hian Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian hmangaih tak tak tu chuan maw damna a chan lo pawhin Pathian a hmangaih tho. Lalpa chu fakin awm rawh se. Damna chan beisei ringawt a Lalpa beltute hian an chan loh hun an phat dawn tihna a nih chu. Malsawmna an beisei avang ringawt a malsawmtu buaipuite hian a enge Pathian avanga tawrhna rawn thlen khan an phatsan dawn tihna a nih chu. Mahse thutak hmangaihtu chuan maw mal a sawm pawn an buai lo, an tawrh pawn an buai lo. A chhan chu an buaipuia kha malsawmna a ni lova, malsawmtu an buaipui vang a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan Kristianna ah hian i chiang ang u, kan rina ah hian i chiang ang u, tunge i zui, enge i zui chhan inzawt rawh, i chiang em? Thlarau Thianghlim hian a chen chelin a kaihruai che em? Nge ni i ngaihdana Kristian ve mai mai maw? Sakhuan a vuan. A chhan chu hun hnuhnunga thil thleng tur ka hrilh ang che u aw. Timothea thawn hnih bung thum lo chhiar rawh u chang ngana ah chuan maw? Pathian ngaihsak anna neng a ti. Sakhuana chuan vuan ang tihna a nih chu. Bible nen an inkhawm thlap thlap thei, zai hun an zai dap dap thei, thawhlawm thawh hun an thawh phap hap thei, engkim fel fai deuhin aw ṭan rawn tih chuan fel fai deuhin rawn ṭan thei, ti thei vek. Mahse Lalpa nen an leng dun lo, Pathian pawn a hre lo. Ka ta te chu ka hria ti sin. Tin Lalpa hming lama pian sual kalsan rawh se ti. Sual ti reng chunga Kristian in ti kan tam tawh zia hi. Pathian ngaihsak anna nei anga thil tih theihna rawh chuan awi lo ang a ti. Chuan Lalpa thil tih theihna nunpui tak tak si lo. Ralkhat Kristian Lalpa lo hre ve em em ringawt ho hi a ram an lut dawn lo ka unau. Nun tak nei a ngai. Tuiah leh thlarauah kan pian a ngai. Kristiante Lutana martar hun hi a thleng dawn maw? Engvangin maw mi thianghlimte a do anga a hneh dawn a ti tlat chang sarihna hian le. Tunah chuan engtinge hneh dawn tih lai kha en ang aw. Eng anga hnehna nge sawi? Thupuan bung 20 chang liah chuan tihian fiah deuhin a inziak a, tin lalchhut phah te ka hmu a, a chungah mi an thu a, an hnenah chuan rorelna an pe a, tin Isua hriattirna thu avang leh Isua hriattirna thu tih chu Lal Isua Krista thu ṭana chanchin ṭha puan vangin tihna a nih chu. Hriattirna thu avang leh Pathian thu avanga lutante thlarau, Pathian Pathian thu avanga maw? Lal Isua Krista chanchin, Lal Isua chu ka Lalpa a ni, Lal Isua chu chhandamna a ni, Lal Isua chauh hi kawng leh thutak leh nunna a ni, amah ring rawh u an tih avangin tihna a nih chu. Leh Pathian thu an ṭan avangin entirna tunah pawh hian maw mipa chu mipa a ni, hmeichhia chu hmeichhia a ni tih ringawtah pawh hian buaina an siam ṭan tawh. I hria maw chu chu? Australian Parliament a thil thleng in hria maw? Nichin lawk khan WhatsApp ah khan ka chhiar a, mi pakhatin a rawn post a. Chutah chuanin an an MP kan ti tawh mai ang chu maw? Member of Parliament pakhat chuanin hmeichhia hi min hrilhfiah sak theiin awm em? Rawn ti nih chu. Mak tiraw, hmeichhia chu i hre lo maw tih mai tur a ni. Mi maw naupang te pawn hmeichhia chu a hria alawm, mipa hre hrang alawm. Mahse, kha patling pui khaw eng nge khawvel ram pawimawh pakhat chunga roreltu ni pha ve khan hmeichhia hi min hrilhfiah sak deuh tih a nih chu. Chuan doctor pakhat, doctor chuan hmeichhia a hria em? Hetah a ril ber thleng pawn a hria alawm tiraw, nau an pai dan zawng zawng thlengin a hria alawm, sawi chip chiar thei viau ang chu. A hmeichhia hi a sawifiah theih chiah lova rawn ti chho vel tawh a nih chu. Enge chhan in hria em? Setana hian a hote kal tlangin hmeichhia biological female ni hnute te pawh nei, chhul pawh nei, thlatin thlabit nge thisen luang nei vek engkim hmel leh pian hmanga pawh hmeichhia ni tih hriat reng renga pawh hian ngawi rawh kei hi chu mipa ka ni a tih chuan ka pu tih tur an ti tawh a nih chu. A rapthlak a ni aw. USA ah hian an ti tak tak tunah hian. Hmeichhia ni tih lang reng pawh khan ka pu min ti rawh, I am a man a tih chuanin he tih tur, she i tih chuanin jail ah an khung ang che. Thudik tantu te hi an chep telh telh dawn, khang thleng pawh khan buaina min siam sak tawh a nih chu. Mawngkaw hur hi maw Pathian duh hmani lawkah Finland a thil thleng kha in hria em? An MP pakhat mi huaisen chuan Bible hi a rawn quote chhuak ngam a nih chu. A chhan chu Finland a kohhran khan mawngkaw hur kha dodal ngam loin a hria a. Kohhranin a tih tur a tih loh avangin ka tih tur ka ti dawn a ti a. Bible chu quote chhuakin kohhran hian mawngkaw hurna hi a do tur a ni lawm ni? Bible-in chung ang mite chuan Pathian ram an luah lo ang tih hi chiang taka a ziak hi engatinge kohhran hian a sawi ngam loh a ti a. Chumi avang chuan an khing ta a nih chu. Rei tak an khin hnuah court in amah chu thiam a chantir ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau, Pathian thu i sawi avang hian maw tih duh dah i ni tan tawh tih hria ang che. Canada ramah chuanin Covid restriction lai khanin Pathian thupek zawmin maw Hebrai bung 13 ah chuan mi thenkhat tih dan angin in inkhawmna te chu bansan lovin a ti avangin Lal Isua chuan in inpawlna chu bansan su min ti angin min hriat reng nan heng hi ti thin ro tia Lalpa zanriai hi sakhuana ni lo a Lal Isua thupek a nia mah hriat reng nana kan ti a ni kan tana tawrhna chu chu a taka a zawm avangin vawi thum police in misual angin Aw, a hnung an an khirh sak a, cuff, hand cuffs an an ing lo tir a, a zawnin an zawn phei. A motor atangin vur a tlak laiin an a motor an ti ding a, a phiin an phih chhuak a. Misual buru turu ang maiin pastor kha an ngaisa vel a nih chu. Khawlaia pastor kum 70 putar lu chuak tawina chanchin tha puan avangin America nge England ramah nge ka hre tawh lo, police an rawn kal a an man misual man angin. Ka unau, ram changkang kan tih ah pawh hian maw, a ah hian tih duh dan a intan tawh. Musulman ram chauh hi maw lu chhawk nei lo ti ange aw. Sap ram kan tih ho khu ngaisang reng reng su, an tawp tawh lutuk. Mizoram ah hian mawngkaw hur kan tam tawh bawk, an pawr tial tial bawk. An sim lo chuan hremhmun an tla dawn. Chu chu hre ringawt rawh se. Tin, Isua hriattirna thu avang leh Pathian thu avanga Lutante thlarau leh sakawlh leh a lem chibai buk lova an chalah emaw an lu emaw chhinchhiahna nei lote thlarau chu ka hmu bawk a, chung ho chu an lo nung a ti. Nung a ti awmzia chu an tho leh tawh tihna a nih chu. Tah hi chuan. Helaiah hian martar chi hnih a sawi a ni. Johana hian a hmuh danin pakhat chu eng nge? Isua hriattirna thu avangin, Lal Isua chu Lal an ṭan tlat avangin, an phatsan duh lo avangin a ti. Tin, Pathian thu chu thutak a ni tih an ṭan tlat avangin, Bible-in a dik a tih chu dik a, dik lo a tih chu dik lo a ni tih an ṭan avangin maw? Mipa chu mipa a ni, hmeichhia chu hmeichhia a ni. Inneihna mipa leh hmeichhe inkar a ni. Mipa leh mipa an innei ngai tur a ni lo a, hmeichhia leh hmeichhia an innei tur a ni lo tih an ṭan avang ringawt pawn tihna a nih chu. Isua chauh hi vanram thlen theihna kawng a ni. Islam te Hindu ho te an thleng ve dawn lo tih avangin tihna a nih chu. Chung avang chuan an lu an la tansak dawn tih Bible a inziak harh rawh. I thurin avang hian i lu an la tan thei dawn i inpeih em? Pathian thu avanga lutante thlarau leh sakawlh leh a lem chibai buk lova an chal a maw? Aw, kha kha pakhatna chu Pathian thu avanga lutante thlarau. He tir kum thum leh chanve chhung hi chuan he sakawlh hmasa zawk hian Kristiante khawvel pum huapin a chhan chu ram tin, tawng tin, hnam tin chungah thuneihna pek a ni. Tui nge pe? Setanan, mahse Lalpan a phal, Lalpa phalna hnuaiah vek a thleng dawn. Hei hi ngatinge thlen dawn le? Tam tak chuan maw tawrhna an theology a leng ve lo ho chuan ngatinge Lalpa hian a mite hi tawrh a phal dawn le an ti ang. Mahse tirhkohte chuan engtinge ringtute khan fuih thin in hria em aw? Tirhkohte thil tih bung 14 chang 22 ah chuan he thu hi in hmu ang. Tin, Paula leh Sila te chuanin ringtute chu Hrehawm tam tak tuarin vanramah kan lut tur a ni reng a ni tiin an fuih a, a ti nih chu. An tih thaih a ti miah lo. A dik em? Pathian thu tak kan inzirtir loh chuan maw kan inpeih dawn lo a ni aw he hunah hian. Martar turin kohhran te kan inbuatsaih loh chuan a hun a thlen hunah hian enga ti nge hei hi a thleng dawn tih min hrilh lo. Ei hetah hetah i keini chu min lawr daih dawn tih min zirtir sia, ngatinge hei kan pal tlang an tih hunah engtinge an pastor in an chhan ang aw ka hre lo le kei chuan. Kei chuan thutak hi ka zirtir zel dawn. Bible a inziak ang hi ka zirtir zel dawn. Ka Bible ah chuan chiang takin he sakawlh hmasa zawk hian a lal chhun chhung a sawi a, thla 42 a ti a. Chu chu thla 42 chu lo chhut la kum thum leh chanve a ni. Rorel dawn a rel hun tur thleng pawhin Bible in min hrilh lawk thlap. Chu kum thum leh chanve chhung chuan dimna leh khawngaihna tel miah loin Kristian te hi khawvel pumpuiah hnam tina mite, ram tina mite, tawng tina mite chu a veh chhuak anga an lu a tan sak dawn. Chu chu Celestial-i Lalpan a hmuh tir a nih chu. Hei, bawlhhlawh paihna dump eng nge ti tawh mai teh ang, chutiang deuh hlek chu aw, i phaizawl zau tak mitin a hmuh theih chin chu aw tikhan ram kha ni ta. Chumi ah chuanin ruang hi saruak vek, lu nei lo hlir hi Building sang tak chen thleng hian a lo intiang ur a nih chu. A then chu a lo tle tan tawh a, a tawih tan tawh kha maw, a tui kha rawn chhuak tan tawh, hnam tiam tiam tawh a nih chu. Chung chu Lal Isua Krista ringtute. Thleng dawn a thleng dawn. He hunah hian maw sakawlh hma chibai buk a kun duh lo ho zawng zawng chu an luan tan sak dawn. Kristian te ah bul an tan ang. Chu chu Bible in min hrilh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw, Lalpa chu fakin awm rawh se. A chhan chu maw fiahna hun a ni dawn hei hi. Lal Isua kan chan ngam tak tak em? Kristian ka ni tak tak em thinlungah chhungrilah hian? Tuiah leh thlarauah ka piang tak tak em? Ka hming hi nunna buah ziakin a awm em? A chhan chu maw he sakawlh hian thil mak tam tak rawn ti mah sela, nunna bua hming ziak te, hming chuang te chu a bum thei dawn chuang lo a ti. Beram no nunna bua hming chuang te tih loh kha chu a bum dawn a nih chu. Chuan he hunah hian a tak nge ka nih a lem tih hi a lang dawn chauh a nih chu. Aw. Chuan heta tang hian a intan ang. Temple a rawn ti bawrh bang anga, engah mah ngai lo anga puithiam chauh luh theihna khan a lut bawrh bawrh anga, a engah mah ngaih loh zia kha a ti lang anga, chuta tang chuan Kristian te tih duh dan hi a tan dawn a. Chumi in hmuh hunah chuan Lal Isua phei chuanin Judai rama Kristian a kha i la awm a nih chuanin tlangah tlan chhe rawh ti. Tlan chhiat hun a ni hei hi. Aw, intih pa hun a ni lo a nih chu. Tlan chhe rawh ti. I puan chuh turin i inchhungah pawh lut chu a ti. Hei Juda ho in chu maw? Tiang, tiang, tiang deuh hi a ni ta. A chung hi a phek a nih chu aw. Chuan umm chuan Hei hi leihlawn lo ni ta sela, Mathai bung 24 thu ania kan zir mek aw, khawiah nge awm in tih takin. Chuan helaiah hianin anni chuan tlai ni nema barbecue te, hahchawlhna atan te hianin hmun an siam a, garden te pawh an siam a, pangpar te hei chi hrang hrang kha an ching a, thutna hmun te pawh a awm ta. Chuan heta tang vek hianin Inchhunga luhna maw leihlawn hi awm ve nih chu le. Helai Lal Isuan a sawi chu entir nan inchunga i awm laiin he thil hi a thleng tih i hmu anih chuan engti chu lai tak chu ni maw? Isuan he thu a sawi lai hian internet a awm lo, mobile technology a awm lo aw. Mahse Lal Isuan chu chu a hmu lawk vek. A chhan chu mahni in atang pawn helai Jerusalem temple a tih bawrh ban lai hi hmuh theih vek dawn anih chu. Live telecast. Chu chu a thlen hunah chuan maw, I inchhungah ngaw rawh, ka kawr tal ka zuk tawh, ka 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 zuk la teh ang ti suh. I hak lai nen khan, hei khung lai Palestina ramah khaw chuan, Israel ramah khuan an in hi a chung hi hetiang a ni ta, heta tanga luhna a awm a, pawn lam atanga emergency exit awm ta a nih chu maw, eng emaw thuta tlan chhuak nghal turin, a chhan chu heta an luh kual vel chuan an muang dawn a ni maw. Chuan tlanchhiat angah chuan hetah hian pawn lamah hianin leihlawn awm ta a ni. Chuan heta Lal Isuan a sawi chu heta va lut kit ket lo khan hun khawh ral lo khan hetah hian chhuk la tlan rawh. Tin, lo a i awm lai anih chuanin i puan chuh turin inah haw duh suh a ti. Tlanchhe rawh tlangah. Lal Isuan tlanchhe rawh tih chuan maw tlanchhiat mai tur. He thu hi maw Juda ho khan an Juda Kristian te khan an lo awih khawp a. AD 70 Tita ina Jerusalem a hual hma chiah khan Kristian te chu an insaseng vek hman. A chhan chu Mathai bung 24 zirtirna khan lo hre lawk a nih chu. A hun chu la thleng chuang lo mahse langin kha zirtirna an lo hriat lawk avang khan insaseng nachang an hria a nih chu. An him. Juda ho chhuak ve duh lo ho kha chuan an tuar ta a ni maw? Awle, Pathian thu awi hi tha nia. Tichuan Kristian te lutan martar an chhawk chhawk an ti thleng dawn ni chu. Nigeria phei chuan hmani khanin enge Musalman ho khanin Kristian lu an tan hnem lutuk kha arte talin an talh an ti ni. Hei arte an tal dan hi in hriam vai ho in ar ar hi maw lei ta la panga vel lei ta la kei hi chu chi zat chu ka duh ti ta la an an hnehsawh zia chu i chemkawm hi an ke zungpui karah hian an thiat a maw ti hian an hnehsawh zia chu ar hi tian thuk maw lu hi tan pawp a a lu hi an paih a a tak kha i la tal bat bat chung khan an vawm phei a pakhat khan lo puah char char a chuan pakhat Tan maw ti khan tan hmiah hmiah mai ni. A reilo te ah khan panga vel kha chuan talh fel der a nih chu. An hnehsawh em em mai a, khatiang talh khanin Kristian te lu Nigeria ah an tan sak a ni. North Korea an sawi sak dan phei chu maw turu lutuk. North Korea hi Kristian te tih duh dahna nasatna ber tein khawvelah hian pakhatna a ni reng thin a, tunah chuan Nigeria a ni tawh. A khum tawh a nih chu North Korea pawh. Kristian lutan martarna hun a thleng dawn a ni hemi ah hian chu chu chiang takin hria la kum thum leh chanve daih anga. Chung hunah chuan chuan sakawlh hmasa zawk rorelna chhungin hei hi thleng dawn a ni. Thupuan mung 13 chang khat atanga chang sawm hi kan en vek hman lo a, i khandai thi tur chu khandai an thi ang a, sala tang tur chu sal an tang ang. Maw, sala tang awmzia chu maw concentration camp ang hi khawvel hmun hrang hrang an siam mek tih in hria em? Mahni chu covid covid vei ho dahna an ti a Australia ah khanin mahse nu pakhat an kawmna ah chuan maw ka positive lo reng reng positive contact ka neih avang ringawt khan min man a, vawi thum min test a ka negative char char a chuti chung chuan chu confinement area ah chuanin ni sarih chhung min dah a, ka hna ka chan phah a eizawnna tur pawh ka nei tawh lo ti a ni. Hrethiam. Chu confinement area maw an han strict zia chu an awmna tur cabin te kha awm ta anih chu. Cabin chhunga hetia lei lawn maw a lawnna tur ah khami atanga chhuk ringawt pawh an phal lo. I chhuk leh anih chuan che dollar, Australian dollar sanga kan fine ang che an ti. A chep hi ka ti lutuk a ti maw mahni chauh khawhar thlak bawk nen khan engmah tih tur awm bawk si lo tia tikhan a ni maw kha kha a ni. Chuvangin chutiang concentration camp ang chhuah theih lohna tur ven tlat ang chu chu Australia pawh chuan covid chhuan lam a hmangin an siam tawh a, America ah pawh hmun tam tak an siam tawh khawi khawi nge an siam kan hre vek seng lo mahse chungah chuan he hun chhung hian Sakawlh thu emaw, duh dan emaw, ngaih dan emaw, amah chibai buk to duh lo ho chu an that lo a nih pawn sal anga chhawr tura an khungkhawmna hun tur, hmun tur hi an peih fel tawh tih hria ang che. Aw. Le, sal a tang tur an tang nga, khan daih thi tur an thi ang. A ni. Lalpan a hum tur te chu hum thei tho. Tichuan, kum thum leh chanve chutianga Kristian te a sam mawlh mawlh hnuah chuanin Lal Isua Krista mi thianghlim lawr turin a rawn kal dawn anih chu. Ni leh darkar erawh kan hre lo aw. Chu chu inrinsiak tur a ni lo. Mahse, zan lai taka rawn kal dawn tih Matthai bung 25 kan hmu anih chu. Aw, tih duh dahna lai taka anih chu. Zan lai taka rawn kal dawn a, ni leh darkar kan hre lo a. Chuan Matthai bung 25 ah hian helaiah hian luhpui zawk cheu ka duh a, nula thianghlim sawm tiraw a sawi a ni. Panga an fing a tiraw, panga an a. An zavaiin an thianghlim vek, thianghlim vek tih awmzia chu Lal Isua thisena silfai, Isua thisena tlan tihna a ni. Isua thisena silfai lo hi Bible hian thianghlim a ti ngai lo. Chuan mi thianghlim te zingah an tel a, ringtu dik tak an nih chu aw. Nula thianghlim a te pawhin ringtu dik tak piang thar thlap an ni. Pahnihna pawh an la inang zel, khawnvar an nei vek, a a te pawn an nei tho a nia aw, an nei lo bik lo a nia. Khawnvar awmzia chu rawngbawlna an nei. Aw, an piang thar satliah mai pawh ni lovin Lalpan rawngbawlna huang a pe a, chumiah chuan theihtawpin rawng an bawl ve tho a nih chu, a a te pawn an bawl tho. Pathumnaah enge an la in an zel na in hria em? Mo neitu hmuak turin an chhuak vek. Krista lo kal lehna a thuin a sawi hi an ring a, Isua Krista lo kal leh tura chu hmuak turin an inbuatsaih ve vek tho a nih chu. A ate pawn an inbuatsaih tho. Mahse maw, a ate atna leh a fingte finna chu, a fingte chuan an khawnvar rualin a tui an keng tel a ti. A ate chuan khawnvar chu an keng a mahse tui an keng tel lo. Khawnvar chu khalaia tui a tih kha hemi tui sik kan inthin hi ni lovin tawng bul lam i en chuan emaw English translation engemaw ber pawh kha lo en la hriak a tihna a ni. Chuan hmanlai chuan khawnvar chu engin nge vawng nung reng a hriakin a vawng rung nei a ni. Tiraw? A hriaka kha a phai tawh a nih chuan emaw a ro vek tawh a nih chuanin a khawnvar alh lai kha a thi ngei ngei. Chuvangin hriak kha a vawng nungtu a nih chu. Chu hriak chu thuthlung hluiah leh a tharah pawh hian Thlarau Thianghlim entirna a ni. Lalte Pathianin a hriak a thih tir khan Thlarau Thianghlim an chungah nasa takin a thleng thin. Samuela pakhat a bung 16 a, Samuela, zawlnei Samuela ina Lal Davida hriak a thih, Lal atana hriak a thih tum khan khata thil thleng kha lo chhiar ang cheu. Hriak a thih zo chiah kha Thlarau Thianghlim kha chungah nasa takin a thleng a ti kher kher a ni. Chuan Saul-a pawh hriak a thih khan Thlarau Thianghlim a chungah lo thleng ve tho. Aw, Samson-a chungah pawh Thlarau Thianghlim nasa takin a rawn thleng a, mihring pangaiin a tih theih loh chakna kha nei tlat mai a ni. Chutiang chuan Thlarau Thianghlim kha hriak thihtu chungah khan a rawn thleng thin a, tunah erawh chuan ringtu zawng zawng tan a ni tawh a ni. Helaiin kan hriat tura chu nula thianghlim fing te chu maw ngun takin ngaithla ro aw. Josefa ang te khan ni. Joseph-a'n enge tih? Kum sarih kum that awm dawn a tih tih kha hria a nih chu tiraw? Joseph-a'n enge hriat a? Kum sarih kum that kum awm dawn chu chu hmasang. Kum that kum chu enge? Maw? Ruah tui tla tha ang maw? Chuan leh enge buh te engkim an thar tha dawn tihna a nih chu. Mahse chu chu kum chhiat kumin kum chhiat kum. Sarihin a zui dawn tih a hria. Chuan kum that kum chu a hmasa anga chu chu kum chhiat kum kum sarihin a zui dawn tih a hriat avang khan enge tih tak? Ei hem hem ang aw! a ti lo reng reng. Kum chhiat kum sarih kha rei dawn tih a hriat avangin kum that kumah khanin ei bawrh bawrh lo khanin zem a siam tir a. Maw? Buh dahna tur, chhek khawlna tura kha a siam tir a, chu chu tun thleng pawn a la awm a ni, Josepha buh zem hi a la awm reng a nih chu. Ih hetah lei hnuaiah a ker tir a maw? Chuanin engkim cement khanin bang te ih leihlawn te eng nge ka tih step te kha siam vek a nih chu, tun thlengin a la thang reng khawp mai, fit za bawr vel a thuk a ni, chu chu buh hlirin an chhung khat ta a nih kha. Chuvain a chhun kha vangin hetah hian a buai ta lo a nih kha maw? Umm, khawlna chang hre ve lo lo ei hem hem ho kha chu an ṭam tak tak mai kha chu anmahni nen lam khan Farawn hnenah an inhralh fai vek ta a nih kha. Ka unauteu thuthlung hlui inziak hi thuthlung thar tana entir lawkna a ni. Heta maw nula a a tih te hi Josepha ang a fing ve lo. Kum that kum harhna te tunah pawh hian thlarau thianghlim enge a la zalen a ni tawrh tunah rih chuan tihian zalen takin zirtirna te kan la pe thei nih chu. Nakinah chuan a theih dawn loh. Nakinah chuan chanchin tha hrilh theih dawn loh. Zohan a bungkua chang li a theih dawn loh. Pathian thu sawi an man chuanin an veh zel dawn. China rama maw Pathian thu an sawi lek a nih chuanin an zuk man zel ang hianin khawvel pumpui a la thleng dawn a nih chu. Chuvangin kum that kumah hian i inchhek khawl em? I fing em? Pathian ke bula thu tur hianin hun insiam em? Nge ni i eizawnna kawngah te, rawngbawlna kawngah te i intibuai lutuk a, ui a tul em alawm, ui ka hman lo em alawm, nia quiet time nei hi chu tha ngawt mai, Isua ke bula thut hi chu tha ngawt mai, Bible chhia leh tawngtaina hun hman hi chu tha ngawt mai, mahse zing hi ka tho thei lo a, zan ka meng rei bawk sia. Maw? Tunge tuar dawn? Nangmah. He hun hi maw i thleng a nih chuan i harh hun a thleng ang. Mahse maw pawi em em mai chu zan laiah chuan he hun hi a inṭan hunah hian zan a inṭan dawn a nih chu. Lali chuan zan a tih kha maw. Chanchin ṭha hrilh a theih dawn tawh loh. Khawvel pumpui hi a awpna hnuaiah awm ang a, chanchin ṭha hrilh hi a phal dawn lo he pa hian hre rawh chu chu. A khapin a khap dawn, a sawi det det pawh hian man nghal zel dawn a ni. Tun hi kan hrilh theih hun a ni. Eng chen nge kal hrilh thei dawn kei pawn ka hre lo, mahse ṭhahnem ngai takin ka kal zel ang. Tichuan, he hun a rawn thlen hunah chuan a thei dawn tawh lo tih khan hre ta a. Chutah tak chuan maw heng nula thianghlim panga a te pawh khan harh ve dawn a nih chu, ehe! An ti anga maw? Mahse chutah chuan an chi ai bawk si, hun kum that kumah khan an lo intibuai lutuk a, chhek khawl nachang an lo hre lo va, Pathian ke bula thu turin maw a thlarau thianghlim hruai awm turin nitin Pathian nena inpawl a, thlarau a khatin awm ro tih te kha chhiar chu an chhiar thin a, mahse khah dan pawh an lo hre lem lo va, maw an khat lo bawk a, khat tur a ni tih pawh khat tura thahnem ngaihdan pawh khan thiam lo a, thahnem an ngai lo bawk a. Chuvangin he hun a rawn thlen hunah hian an phu zawk ang a, an harh zawk ang a, a fing te chu an en ang a, an thlamuan zia an en ang a, chhan chu anni chuan he hun thim a inhma tan hma hian fing takin Lalpa ṭihnain thil dang zawng aiin Lal Isua pawl a pawimawh a ni tih an hriat avangin an lo inchhek khawl hman a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin he hun thim a inṭan hunah hian chung nula fing panga te chu an aa dawn, an buai dawn lo, an chi ai ve dawn lo reng reng. A chhan chuan khawn var rualin maw a tui an keng tel tlat. An rawngbawlna kha thi dawn lo reng reng, a mit dawn lo reng reng, a tui an nei khawp tawk a nih chu. Lal Isua mi thianghlim lo tur rawn kal thlengin anni chuan an inchhek khawl. A a te chuan an inchhek khawl ve lo avangin piangthar ve tho mah se, rawngbâwl ve tho mah se, Isua lo kal lehna ring tho mah se, an inbuatsaih lo avangin an chi ai dawn a. A fing te chuan en anga, engtinge in thlamuan bik em em? In thlamuanna nei ang kha neih ve ka duh. Engtinge in thlamuan thei? Sakawlh in rorel tan tawh hi. Kristian te lu tan phawk hmawk hi in hmu lo emi? TV ah pawh an entir kha. An la entir a chumi hunah chuanin maw ro nangni leh keini tana indaih lo ang an ti dawn a ti. He hun khirh dan tur chu maw a fing te pawhin maw a aa te hian pui thei dawn lo a nia aw. Tunah chuan kan inpui thei. Tunah chuan counselling turin lo kal rawh u kan tia nilengin kan thu. Nakinah chuan awm dawn tawh lo kha kha. Tunah chuan a duh piang lo kal ro Pathian thu engemaw hriat duh lo hriat thiam lo te nei nih chuan lo kal ro zawt ro maw kan kan intanpui thei nih chu. Mahse he hun a intan tawh hunah chuan maw fing te chuan a aa ten chhan dan tur in hriam. Keini leh nangni tan a daih lo ang. A zuartute hnenah va lei ve mai ro. Kristian chak leh fingin a aa leh. inbuatsaih nachang hre lo hi a puih theih hun, a puih theih hun a tawp dawn a nih chu. Tinge an awm ang? An chi ai dawn, chu chu ni mai, an chi ai dawn. Khawvel mite ang tho khan Kristian intia kha a chi ai ve dawn a nih chu. Ka unau kan rinaiin hei hi maw kan dai hnai tawh a nia. Mahni lawkah Dubai ah chuanin khawvel One World Government Summit a hming pawh hi zep hi an tum tawh lo. Chumi ah chuanin khawvel ram hruaitu lawk tak tak te an kal khawm a. Digital currency khawvel pumpuia maw tih an tum tawh zia. Digital currency tawi tein sawi ta ila hei bitcoin tih vel chu in hria anga digital yuan hi tunah hian China hianin a a hmang tan tawh a. Aw digital tih awmzia chu hemi enge computer digit vek hmang khan a nih chu pawisa note awm tawh lo ang. Chuan digital currency an siam a nih chuanin i pawisa hmanna khan hre thei vek dawn. Tuna paper note i hmanna hi chu enge i lei kha mi hmang khan cheng a neih khan engin nge enge i lei, i cheng zang a neih khan enge i lei engmah an chhui thei lo. Paper note hi chu chhui vek thei lo. Mahse digital currency chu maw engkim an chhui thei ang. I hlawh kha eng lei nan nge i hman, chaw lei nan engzah nge i hman, thawmhnaw lei nan engzah nge i hman, Bible te i lei em, Bible tract te i lei em, mite hnenah engkim an chhui thei vek dawn. Tin, an lawm loh zawng anga i hman chuan entirna chanchin tha hrilh nan ten, Bible sem nan ten, chutiang ang zawnga missionary chawm nan ten i lo pe thin a nih chuan an chhui thei vek anga i account kha an freeze sak tawp ang che. I hrethiam em? Hei tunah hian Aadhaar system hmang hianin chu chu an ti tan tawh tih hi in hria tiraw? Digital currency ah an tih hunah phei chuan maw total control an nei dawn. I pawisa hi nangmahni khawih che thei dawn lo i thuin. An thu ei khawih chet a ngai ang. Chu chu sakawlh chhinchhiahna rawn thlen hma pawhin introduce an tum dawn a nih chu aw. Tikhan khawiah ngei hman, eng atan ngei hman, i duh lo, an duh lo zawng i hman chuan bank account free stop nuai eng emaw zat pawh nei la eng mai khawih che thei dawn lo a nih chu. Chumi system ah chuan kan lut dawn a. Tih a ngai dawn an ti a ni. Davos a i World Economic Summit maw Reset World eng nge World Economic Summit an tih ah chuanin chutah chuanin Global Reset tih tawngkam hi an hmang ta thil dang a ni lova, khawvel sorkar pakhat sakawlh sorkar din turin chak takin hma an la mek. Klaus Schwab a te ho chuanin danglamna thleng tur chuan mipui chuan an la tuar deuh chu a ngai ang, ei tur supply te maw supply ah te supply chain ah te buaina a thleng dawn a ti. Thleng mek chu ni hi tiraw. Entirna chutah chuan kan sawi duh chu hei US atang hianin Pathian lehkhabu tha tak tak hi ka chah ve thin a ni chu chang chang hian. Chuan Covid hma chiah ka chah khanin cheng sanga chiah ka chawi a ni. Covid hnu a chah chu maw an to an to tawh zia chu a let thawkin a to tawh. Sing khat chuang ka sel a ngai tawh a nih chu. Engvangin maw? Transport cost, fuel cost, engkim petrol man a sang vek tawh tunah pawh a nih hi tawh kan buai mek hi. Heng zawng zawng hi maw chhinchhiahna phelin awm mek tawh tih hi hria ang u. Chhut rawh u, ka sawi vek seng lo maw? Chhinchhiahna phelah khan engkim man hi a to dawn, thil ei tur man hi to dawn tih hi an ziak vek. Bukna ken kha tiraw khang kha. Khat daih te leng tan dawn a ti. Awle, mi thianghlim lawr a thleng anga, a fing te lawr anga kalpui hmiah dawn a ni chu Lal Isua chuan. A a te pawh hnuah a rawn kal anga, Pu, kei pawh min hawn ve rawh an rawn ti anga mahse ka hre lo che ti dawn. Chung ho chan tur sawi ang aw, ngaithla rawh le. Nula thianghlim panga a te kha lawr chuan an awm dawn si lo, chhan chuan inpeih tlat lo a, he hemi hun i khir tak tan hma hian an lo inbuatsaih si lo a, chuan hei hi chu an paltlang ve a nih pawn an martar lo an lo paltlang ve a nih pawhin. Helaiah hian lawrin an awm dawn bawk si lo, a chhan chu an inpeih tlat lo a, an inpeih lo vang, a chhan chu Pathianin maw helai mi thianghlim lawr hi chu a duh tui lutuk. Chhiar rawh Bible hi bawlhhlawh kai lo, zur lo a ti. Rilru chhiar ringawt avang pawn kai loh thei nih chu hrethiam em? Sahdah hmuam avang te. Pathian taksa a temple kha i tih bawrh ban chuanin a theih dawn lo. Thlarau rilru taksa a pum a humhim sawisel bo a ni a ngai dawn. Mi thianghlim lawr a tel tur hi chuan a duh tui zia hi lo zir ve rawh. Thesalonika thawnkhat bunga chang 23 te kha lo zir rawh. Tichuan Efesi bunga chang 27 te kha lo zir rawh. Johana thawnkhat bung thum chang khat atanga chang thum te kha lo zir rawh aw. Khang kha a thenkhat chauh a nih chu. Mi thianghlim lawr leh thianghlim pawimawh zia sawina vek a ni khang kha. Tichuan, a fing lo te chu hnutchhian an awm dawn ta a ni. Nge an tih dawn le? Sakawlh pahnihna zawl nei der hian ro rel ang chu, chu nge chu chu Pope hi ni ta a ni. Pope hi ti ve ringawt mai an lo tih takin Pope title hi Latin tawngin ka ziah sak ang chiunga lo chhinchhiah ula. Umm. Vicarius Filii Dei a ni. Chu chu sap tawngah chuanin The Vicar of God tihna a ni a, Mizo tawngin aw tunah chuan hei hi Latin tawng a ni a, Mizo tawng chuan Pathian leh mihring inkara palai tihna a ni. Timothea chuanin Pathian leh mihring inkarah hian palai pakhat chaw a awm a, chu chu Isua Krista a ni a ti. He pa hian engati nge Isua Krista hmun luah a tum? A chhan chu maw? Krista dodaltu emaw Anti-Christ kan tih hi Isua Krista hi a do bur bur dawn ringawt a ni lo va, Anti-Christ tih awmzia chu Isua a do ang a dik, mahse chumi piah lamah chuan Isua Krista hmun rawn luah lan a tum ang tihna a ni bawk. Chuan he Pope title hi a tir atang rengin Lal Isua Krista hmun luahtu tur a buatsaih a ni tawh a nih chu. Kan hrethiam em tikhan. Tin, anmahni Catholic Archbishop ngeiin Malachi, Saint Malachi an tia, a hming tawi zawngin a hming tak tak chu a sei deuh hlek a. Chu pa chu kum 1100 leh tih bawr velah khan AD a nih chu. Pathianin Pope zawng zawng am a hnua rawn awm tur te chhinchhiahna hrang hrang kha pe nih chu maw? Pope 111 chuang vel kha. Chuan 111 na rawn lan hunah chuan sakawlh hi rawn lang ang tih kha Lalpan a hriat tir bawk a nih chu. Aw, chu chu hnuhnung ber a ni dawn. Chu chu tuna Francis kan tih hi ni. Aw. Lal tawngtaina thleng pawn tih danglam a tum kha in hria tawh rawh. Umm sual tura thlemna min hruai lut chhung che tih te kha tih danglam kha. Aw, chuan naupang te in a zawt a, ah Pope ni ta nana chu hei papa tihna a nia, Lal Isuan tumah hi ka pa in ti tur a ni lo thihna a ni a ti bawk tiraw. Mahse ni chuanin papa an ti. Umm. Awle, chuan Chu chu lo ni ta sela, Pope chungchangah chuanin naupang te kha a rawn kal a ni maw? Mahni khanin a fang a, chuanin ih an fang thin a ni Pope ho hian. Chuan naupang te chuanin ih ka pu a ti a, engtinge chanchin tha hi ringlotute hnenah hian tun aia thahnem ngai zawk leh enge an awi awiawm zawka ka hrilh thei ang ti nih chu maw? Hrilh hrilh a ngai lo a ti. Chuan a Pope tan tirh khan 2013 bawr velah khan i mi zawng zawng chhandamin an awm dawn a te tih kha maw? Aw, tam tak chu an phu zawk a, mahse heta a chanchin Archbishop Saint Malachi ina a lo sawi lawk daih tawh Pathian thlarau ina a lo hriattir chhui tan chuan Petrus Romanus tih lehkhabu chhiartu tan chuan thil mak a tling lo. Tin, i dan eng nge thupuan bung 13 chang 11 zir chiang leh a ngaihna hria chu tan chuanin i phut zawkna tur pakhat mah awm lo. A chhan chu sakawlh pahnihna chungchang a sawi hi maw chang 11 kha lo en mah la i Bible ah khan lo en rawh aw, lo keu ngei ngei ang che. Beram ki angin ki a nei ang a ti. Ki pahnih maw? Ki a nei ang a, beram chu eng nge Lal Isua entirna a ni tawh lo. Awmzia chu Kristianna kha kawrah hmang dawn a nih chu. Mahse dragon tawngin a tawng ang a ti. Thupuan bung 12 chhiar chuan tunge dragon chu rulpui tar diabola setana a ti. Chiang kek kawk em? Chuvangin Kristianna kha kawrah hmang mahse he pa hian maw Kristian pawl a mal a lakah chuan Catholic hi khawvelah hian an tam ber. Chumi ah chuan an pu ber an an pa ber a nih chu. Umm. Chu chu Kristianna chu kawrah rawn hmang mahse langin a tawng hunah hian tu ta nge a nih tih hi a lang chiang dawn a nih chu. Chuvangin kawng zawng zawng, sakhaw zawng zawng, chhandamin an awm vek dawn a tih chuan Lal Isua thu an a hnial thlat thuai tihna a nih chu. Lal Isuan a tawngtai dan min zirtir tur dan nen lam maw a rawn ti danglam a, thil tam tak mawngkaw hur hi a promote tawp. An hria mipa hian aw a veng a humhalh an chungah action lak a phal lo midik a veh bawk a ngai thei lo Catholic huam chungah pawh hian Archbishop Carlo Maria Vigano hi Pathian ṭih mi dik tak a ni aw hepa hianin Catholic chhung ṭawp zia hi a rawn sawi zel a nih chu hun hnunung a nih tawh zia hi a tlang au ve nasa a ni. Awle, sakawlh chhinchhiahna hi he hunah hian lak a ni dawn. Nula thianghlim a kir leh lawk ang aw. He Pope rawn lal hunah chuanin thil a ti dawn a ni. Hemi hi inchhiar chuanin sakawlh hmasa zawk khan hliam a tuar dawn a ni chu maw? Thihna khawp hliam a tuar anga lu ah khan kha kha ka sawi theihnghilh a. Chuan, mahse a dam chhuak dawn a ni chu. A dam khaw chhuah avangin mi tam takin, E khai! I mihring mai ni loin hei chu Pathian a nih hi an ti anga Pathian angin chibai an buk phah dawn a ni chu. Tichuan, chu sakawlh hmasa zawk anpui chuan sakawlh hnuhnung zawk pawh pe hianin milim a din ang. Dura phaizawl an din ang chiah khan. Mahse, a danglamna chu hei hi a ni ang. Chu milim hnenah chuan hei hi inchhiar chuanin nunna thaw pek a ni ang. A che vel thei dawn a nih chu. Ka chhungah ramhuai lut dawn nge ka hre lo enge. Chuan amah chibai buk duh lo zawng zawng chu a milima khan a that phiar phiar dawn a ti Bible a inziah danah chuan. Chuvangin hei hi thleng dawn a nih chu. Mi tam tak chuan chhinchhiahna ringawt hian buaipui a milim an din dawn. Chuvangin tunah hian Aadhaar a hemi maw zuk bel phe tum ho hi hei hi hrechiang se lang chuan bumin an awm lo tur hi nia maw. Kha kha ni kan hriat tur chu. Sakawlh hmasa zawk pawh lan hma a chhinchhiahna buaipui hian awmzia a nei lo a nih chu. Mi thianghlim lawrah hian a lawr tur a lawr anga lawr hmaih te chu heti hian kum thum leh chanve chhung hian sakawlh hnuhnung zawk rorelna hnuaiah hianin an tuar thung dawn a nih chu. Hetah hi chuan sakawlh chhinchhiahna la duh lo te chu martarna a ni tawp. A chhan chu engmah an leiin an hralh thei dawn lo. Lei leh hralh khap tlat a niang. An kut ding lamah maw an chalah chhinchhiahna an lak loh chuan engmah an lei thei lo ang. Chham thawm pawh an lei thei dawn lo a nih chu. An motor hralhin ei tur lei duh pawh ni se an hralh thei chuang lo. Economic system ah khan an tel thei dawn lo hrim hrim a nih chu. Hrethiam tawh tiraw? Digital currency ina a thil tum chu in man em ti khan? Aw. Chuvangin sakawlh in engkim a thunun anga engtin nge an hman maw a duh dan ang thlap thlap a thil an tih loh chuan a ngaihnawm dawn lo a ni he hunah hian. Chuvangin nula thianghlim panga lawr a awm ve ta lo te ina an hma a duhthlanna awm chu pahnih a ni. Ngun takin ngaithla ang aw. Thupuan bung sawmpalina ah chuan sakawlh chhinchhiahna chuan kut ding lam awm an chal an lak chuanin ngaihdamna awm dawn lo. Pathian thin urna no engmah chawhpawlh loh chu an chungah lei buak a ni ang. Anmahni hremna meikhu chu chatuanin a khu chho tawh dawn a ti. Thupuan bung 14 kha lo chhiar ang chu. Chuvangin sakawlh chhinchhiahna an lak chuan meidil an tla dawn bawk si. An lak loh chuan engmah an leiin an hralh thei dawn bawk si lo. In hrethiam em? Hun khirh tak an hmachhawn dawn a ni. Mahse langin martarna chu a thlanawm zawk ang chatuan an ngaihtuah anih chuan. Mahse he hun hi maw a khirh dan tur hi sawi lawk ang. He mi thianghlim lawr thlen rual hian khaptu thlarau thianghlim hi lak a ni dawn anih chu. Hetah hi chuan tumah khaptu a nei tawh dawn lo Setana hi a pawh a sap a tal dawn tawh a nih chu. Chu chuan engmaw thupuan bung 12 ah khanin van a awmte chu in eng a thawl e, lei a awmte chu an chung a pik e. Diabola chuan hun tlem te a nei tawh avanga thinur em em a rawn chhuk tak avangin a ti. A chhan chu heta Lal Isua Krista mi thianghlim lawr tur a rawn kal hunah hian thupuan bung 12 lo chhiar ula, vantirhkoh te nen a rawn kal dawn a, chuan Setana leh Diabola leh hote van hnihna a duh tawka leng vel thin ho chu leiah paih thlakin an awm dawn a nih chu. Hun a nei tlem tawh lutuk tih a hriat avangin hetah hianin Kristian la awm awm kha chu maw a dim dawn tawh lo reng reng. Chu chu thupuan bung 12 kha lo chhiar ula, Lal Isua Krista, aw, en lawk ang aw, thupuan bung 12 tawp lampang kha en lawk ang. Mi thianghlim lawr tawh hnu si a, umm, bung sawm, bung 12 chang 17, aw, thupuan bung 12 chang 17. Tichuan dragon chu hmeichhe chungah chuan a lo thin ur a, hmeichhe chungchang hi i, Chang, bung 12 chang khat atang khan chang thum thleng khan a inziak a, chutah chuan chu hmeichhia chu Zu, nge Juda ho sawina a ni. Hmeichhe chungah chuan a lo thin ur a, a thlah la awm a ti. A chhan chu, thlah a tihna chhan chu Kristian te hi a tirah chuan Juda vek an nih kha inhria tiraw? Judeo-Christian tradition an tih reng hi. Chhan chu Juda ho atang khanin thuthlung thar kan hmu a ni tiraw? Thuthlung hlui kan hmu a ni. Chuan thuthlung thar chu kan nei ve leh ta a nih kha. Tichuan, thlah ho tihna awmzia chu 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 a ni ta. Pathian thupekte zawma Isua hriattirna thu pawmte chu do turin a kal ta a. Aw. Lei a paih thlak a nih tawh avangin hun tlem te a nei tawh a. Heta mi thianghlim lawr tura Lal Isua rawn kal hian Lal Eng rawn kal anga Setana leh hote leh Mikaela leh Lalpa vantirhkohte chu an indo anga, Mikaela leh Lalpa vantirhkohte chu Dragon leh a tirhkohte chuan an hneh lo anga, leiah paih thlakin an awm anga. Chumi hun a sawina chu a ni. Chutia paihthlak a awm tawh hnuah chuanin mi thianghlim lawra tel ve si lo Kristian tlemte bang la awm ho kha Pathian thupek zawma Isua hriattirna thu pawmte chu do turin a kal ta tihna a ni. Mi hrethiam em? Tu nge do dawn hei hi? Mi thianghlim lawra awm ve lo te a do dawn. Chuan martarna rapthlak lutuk hetah hian a thleng ang a. Chu tak chu thupuan bung 20 chang lin chhiar chuanin sakawlh chhinchhian an kut ding lama mawn chal an lak duh loh avanga thi te thlarau a hmuh kha heta martar ho sawina a ni. Helaia martar ho hi chu lutanin an an thi dawn. Helaia martar ho hi chuan thih dan a sawi lo, a rawng dawn khawp mai. Mahse, chhinchhiahna lak duh lo vanga thi an ni tih erawh chu a sawi. Chu an inbuatsaih ang u aw ringtute u. A tawpah chuan Israel te do rawn turin sakawlh leh a sipai tam tak te chu Harmagedon indona ah hian a rawn kal dawn a ni. Jehoshaphat-a ruamah Lalpan a hip khawm ang. Chutah chuan an chung thu a ngaihtuah dawn. Thupuan bung sawm pakuai chhiar chuanin hlauh tur a awm loh zia hi hria ang. A chhan chu Lal Isua'n sakawlh leh sipai zawng zawng te chu he indona ah hianin a ka atanga khan daih chhuakin a tihlum phiar dawn a nih chu. An ruang hi ei turin chungleng sava te hi a ko khawm ang. Chuan an ralthuam ringawt pawh hi an phum hun chhung ringawt pawh hi Ezekiel a bung 34 ah khan a inziak lo chhiar ve mai rawh aw. An ruang an zalh hun chhung ringawt pawh hi a rei dawn lutuk a kum a kum tel an ti dawn heng hi. Tichuan chumi hnuah chuan helai kum sang rorel ah khan kan lut tawh. Hemi tawpah hi chuan a chhan chu Krista hi Harmagedon indona rawn kal hian hei hi a lo kal lehna dik tak chu a ni. Mi thianghlim lawr chu hetah thleng dawn, a lo kal lehna chu hetah thleng dawn. Kan hrethiam em? Parousia tih leh Harpazo hi Greek tawngah pawh sawi hrang vek. Harpazo chu hip chho, lei a la rap dawn lo tah hi chuan a hnenah hip chho anga vanah chhohpui ang. Hetah hi chuan lei a rap anga kum sang chhung leiah hian ro a rel ang. A fiah maw? Chuan mi thianghlim lawr tura rawn kal leh a lo kal lehna hi ngaihpawlh tawh suh u. Event hrang a ni. A lawr phawt anga, rorel sak anga, a rawn chhuk anga, khawvela a mi Israel te thatchimit tura pungkhawm maw sipai ho te tihlum turin a rawn kal ve leh thung anga, hetah hi chuan mi thianghlim te hi a hnenah kan tel tawh ang. Heta lawr a awm tawh te kha Isua nen kan rawn chhuk ve dawn a nih chu. Aw, kan chhuk anga kum sang chhung Lal Isua nen ro kan rel ang. Ringtu leh rinawmte chan chan hi chu maw a tha telh telh dawn, ringlotute chan hi a chhe telh telh dawn tihna a nih chu. Hetah pawh hremhmun an tuar a, maw hetah phei chuan meidil ah paih an la ni deuh deuh dawn ringlotute chu. Maw? Ringtute chu hetah pawh vanram a maw paradis an kai a, kum sang rorel a amah nen ro kan rel a, lei thar leh van thar kan la luah zui dawn. Maw? Kan chan hi a va inthlau dawn rem rem em. Chuan ringtu leh ringlotu hian enge chan dun an neih a tih hi a dik thlap a ni. Lalpan a thu kan sawi tak te kan za tan malsawm rawh se. Pathian nung hma kunin tawngtai ang u. Kan Pa ropui leh thianghlim lei leh van lal ber zaninah i thu kim loin kan hria kim loin kan hril leh ta a. Thlarau thianghlimin Lalpa min chhunzawm sak ang che. Lalpa khup tinreng i hmaah a ṭhingṭhi dawn a, lei tinrengin Isua Krista chu lal a ni tiin a la puang dawn tho tho a. Chuvangin Lalpa tun hun ṭha min pek hun lai ngei hian He hun khirh tak lo thleng tur atan hian min buatsaih ang che. Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan dil e.